Tiala Thlahrang aziak tu Zochhumpuii pa achun zomna zan khat chu zolbu ka mi khwal tlangwal alo riak ve a anin buana an hlim dar dar hle a mi khwal tlangwal po fiam thu du tak ani boka tlangwal ho chu a buan kwala a chak phiam mai le ngala ti chuan an thu khom le tal tala an ti nak nak boka mi khwal pa po chuan an veng lama an nula mel tha chan chin te a soya an ngai thla thap maya tlangwal then khat chuan in veng kan lo jin huna chu nula chu min rim puila ni chu an tia an nui dar dara zante alo rei chuan an muta a zan lai vela chuan tlangwal pakhat chu a ron hara zolbuk bo bel lam chu awa thlir pheya thildum pakhat hi alo lor zok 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 maya wai enge di chu le ti na han en chianga chu a thil mu chuan a ron en ve kar meya lukol sen lel lol tak mai ania chuta a ring chu a ti fan yak yaka chu tlangwal chu a hmai bula chuan a ron ena anui ta chen chen maya tlangwal chuan a hlau ta em maya a rak ta vak maya abula tlangwal dang mu te chu an lo har ta tlangwal thil mu la chu a lo bo le dei to si a thil mu a han soi chuan mak an ti tlang hle hloma mei chem al le hluai meng u an tia mei chu an chem al te le ta hlua hlua me engma han mu an nei zui le ta lem lo ani zan khat chu zolbu ka tlangwal ho thu khom chu puluta zu ruk an rot phor ta peka puluta chuan zu belian deuh mai abu zema abila a thlum viau tong kar ni lai ani tong an tia an hlim boka an nui dar dar maya tlangwal pakhat chuan zuruk chu a thiang alom ma se in man tir lo tur ania alo tia zan rei lam dewa puluta zuruk chu an tum ta an nui le kur kur thina kan ruk sak thei chuan puluta chu a hril hai hle ang azu in a han tumanga alo om si lawanga a hril hai mel tur chu an tia an nui le hok hok thina doro tale rova valut sela kenin pona kan lo nga kanga kan hlotlin chuan mei thai pidari ina kan sordonia an ti so sawa zan lai vela chuan an thian ho chu an thian dang te ti har hlau takin an tho them thema pona an chuaka puluta in lam chuan panta rovale doru ta chuan thom dim takin kongkhar po tol chu an va hong deu dewa an lut dun ta heti lai hian puluta chu alo har rem chu lo ni in doru tale rovalo lut chu alo mureng maya ani pahnih la thom dim em in bu zema an luta ma se na thial ro alo tama an ra piang chuan a rita ruap ruap maya doru ta te chuan pulutan a hriat an hlau si sa zu hramin chik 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 an ti rengota puluta chuan eu zan in kan sa zu chu avalian om ve khonge atia atul thirin doru tale rova chu azuk vit thina doru ta na ti chuan oi chik alo ti thina pon lama an thian lo ngai thatu ho po an lo nui zota chuta doru tale rova chu bu zema train an lo zuang chhuaka rang fe in pon laman lim chhuaka puluta chuan e kan sa zu ho chu in vahan tlan chak zoi zoi ve a ron ti zuya khuang choi thade po a eng riai to maya no pangpon to thom po an rile nak nak to a thlahang thom po a re le hle to niang zana tlangwal kal zai rut rut po hriat tur anom le to a nula to deuh ina la tlangwal leng ho fiam thu tho a an nui dar dar reng boka nula to lo deuh po thenom nula te in leng thoma thlamuang takin vok chu chum vil pa in la an kai ri ham ham boka denga le do ru ta po lel beli te ina an leng ve a an hlim hle ani do ru ta chuan udeng naktuk zan chu chak ai chitang miang kan vaului so chak ai tamin an lian viau sin ai kam dum ren run an tam te ania atia denga chuan chit ilani mailom ai bu omnai hriam ai bu te che ila aman tam thei de wang chu alo tia do ru ta chuan kan wawa chuan ai bu te chu atamalom ti ina changa denga chuan e that chu chawmalama chuan kan lu ka pui do thatte ka duwa chawhnulama kalila atia ti chuan atuk lama chakai chhi chu an rot thuta zante alo rei chuan honzai an rel ta hloma lel beli chuan ala tlai hle nem enge honte in han ti ngota alo ti ve boka anin mang tha ta hloma chawhnulama chuan denga le doru ta te chu doru ta te vau lam pan lui lam pan chuan an thok chuak dun ta a
vào bula ai bu chu an la an han ro thuak thuaka heti an ro ut deuh hian chak ai a ko riau ania denga chuan a tia ti chuan ai bu chu luya chuan an chia thlata alaya lungin an del zela lelama lora luimong a khua an hak thim ta a arsi te lo lang ta phau phawa denga chuan arsi somvel kan chiar thei huna kan chitran donia atia arsi somvel lan hun chuan hak taran maya arsi somvel alo lan chuan chakai chu an chitran ta a doru ta soi ang takin chakai chu alo tamin an lian hlom hle maya chakai dum ren run ai kam an man chau maya ai fiar po pahni pathum chu an man tel ve boka an him dun hle a doru ta po anui vur reng mai ni kongpuian han chua chuan an han chola an ai i puar lua mai chu hongin an han bia chakai lian pui an lo ka khuang maya tam an ti hle ani an hon konga chuan an ti dun mola doru tala hlotling in ti takin anui vur reng maya uden kan ina in semila kanu ten an hu ve chak don e mai chu thing te po kan nga ang kan bar le donia ati sau sawa an kalna lai hi ngopui cha tak ania kong thlang lam la hi a oin a kham hle le ngala hetian tong mol lai hian an hnung lam chu a ri deuh so in an hria kham oi dewa tang chuan hnim aron tho chho loi maya denga le doru ta chuan enge moni le tin an lo en duna nulian pui mai samthur bu mai hi alo chuak hlol maya a hnute te chu awai hnuang maya denga te lam chu ron pan phea denga min lo hak teu ti le ron tlan phe rual ta maya an ni thian dun la in lo nga te chu teu lo mai an hlau lu tuk chu bakle ngin an tlan cheta a koi ni don an tlan nu chuan an ha lu tuk chuan han ding dewa chu nu chuan ala ron zel chu ni in denga min lo hak ro aron ti le chu amaka rangin thei to pin an tlan chele ta chol muan chu khoi lama ha thi kulin khwa an tlan lu thei sha ma doru te ate ina chakai anin sem lai chuan doru ta chuan an thil mu le an thil ton te chu a han soya anu le pa te chuan mak an ti hle maya doru ta pa chuan chom nu an ti don ani don chu hetiang hirama chuan anom ve zeu renga dia a han kap te po an om to thina ma se jing khovar a an han fia hian a aya liking te hi an alo thi thin an tia lom lo du vak turani lo alo ti ve a hun le ni te alo ral zela khuang choi thla po alo ral ta thlasik rim po alo namin zan po avotran viau to zolbu ka to tur thing noi fom ho no pang po all ru an om ngam to lo zan kha chu lal ina lal le upa hote anin koma an ti tal tala lel pa chuan tlangau pa hi avalo langlo ve zu sor tur kan vadu ve a han ti lai chuan tlangau pa chu lo lu hlol maya tlangau pa chuan e khai lel pa hei putiala thianu te ina tangin kalo kal che ani putiala thianu chuan tun lai amut theilo thu min thila zan lama engemaw hian ati boi rang maya rapui chung sanga ada te hi atlari rum thina bangte a in rin ri le shrok thina thil dang mak deuh thom nen amu theilo thina ni ome tlangwal tlom ngai min ria pui ram te se atia aron tia nelpa chuan ani mo ngai tua ngai ni chu po ni se lo lang har lu tuka rap chunga kazu bel khi han choi thala han sor phot mai te i lo dom tlang phot mai teng u dang a hnon ma chuan thupui po avai thei tak lo ni hi ti ro upa a han tia lel upa chuan nui chungin adik ngot mai lel pa thil hi chu i she mange alo ti ve a an nui dar dara tlangau pa in zu te a sor zo hnu chuan han sem dan dana an han in ho le te hnu chuan lel pa chuan tlangau pa putiala nu pui chuan tlangwal ho ria pui angai ti na ani mo lekina zolbuka vokal ula tlangwal tom ngai pali panga vel zuk ria pui turin lo va hril ta che a han tia tlangau pa chuan e ni e ka vokalange khonge ka thlit leng chu tin zu chu a han sem le dan dana ti chuan a sem zo chuan ani le lalpa zolbuka chuan ka vokal nga la nge tin a chuak ta lalpa chuan ni e tlangwal than khat khalo tom ngai te se nang chu tlangau pa lo phei lem che hei in tur la tama a han ti zuya hemi zan hian tlangwal panga chu vengmong putiala nu pui te ina riak turin an chuka denga le doru ta pon tel thavea mutna te an han rema an mut meu chuan zan po arin a re hle to ani ma se mu hil mai lovin an phun sap renga
putiala nu pui po phul vel lut poka in tlom ngaya in lo riak chu kalom nge mei zan lama hian enge mo thom hi ka hre meya miron ti har thina mut po har khop mai in ron riak chu thlain ti muang mange ati ve hluta tlangwal ho chuan tui takhan muro engma ngai to turom lovang atu le kan lo meng ranganga nang chu lo mu hil ro imut theilo kha imut theilo na po a rei thu tlang au pen a ron soya an lo ti ve a chan lai vela chuan bang chu mola rin shrok ang mei hian a ron ria tlangwal ho po an har zok mai bang chaklam chu a ron ri le shroka tlangwal ho chu an tho ta sang maya mei chem eng watang an tia heti la hian bang thanglam chu a ron thai ri le shrok maya chuta chuan putiala nu pui po lo har vea mei kha chem eng wat te u wala te u hei kut lian pui mai min dap du mai oi ka hlau atia khuma tangin alo zuang tha taplama ron pana tlangwal ho chuan mei chuan han chem ala an phok de usha maya putiala nu pui chuan rap chunga thing chu a ron lak bela tu eng hluat te u hei thil om dan hi mak thin te nia ati lai chuan kong khar chu a ron hong shrok maya a ron ri phei thiap maya mi lo kal thop ang chia mai ani si tu ma mu tur anom si lova chuta komchar lama a ri phei zela pathlang lama fonga balda chu a in bun to ur maya putiala nu pui chuan o ati le ta ati man chawa rap pui chung sanga te chu alo tla thale ta rum maya tlangwal ho chuan makti takin an thlir thap maya chuta khumbula thul chu a in soi ta lop maya atu don taknia la hria in putiala nu pui chuan avadoma dom hne heklo wala te u min lo pui te u hei ka dom hne lo ania a ron tia tlangwal ho chon tlan pheya thul in soi chu an vadom pui ta a ma se a soi tu chu a chak hle ni turani an dom hne manglova enge bodi chena chuan a re ve ta mak an ti tlang hle ni tapa an thubial trai meya soitur an van hle tlang hle ani putiala nu pui po amule to a tlangwal ho po chuan mut ve mai tuma an tholai chuan sumhun lamari le deuh thiap an thele ta a an han hoi phei chuan kong khar chu a ron in hong le riai maya chuta kut lian deuh mai dum ren run hian kong khar atang chuan a ron ban ta do maya a ban chu ron ti seya tapchak lang chu a ron ban phei ta maya chuta le an rak ta chel chul maya putiala nu pui le fa te po an lo tho le ta an thoma kom chakpa a ron au bok hemizan hi chuan an mut tharai thei ta lo ani an tin ma khuwa an ngak war ani ber mai han muthil na chi vak ni in an thelo ani zankha chu putiala nu pui te na tlangwal riak ho chu an ti tala enge mo soin an nui hama denga le doru ta po an hlim hle ni turani thian ti ai in an nui ringa tlangwal pakhat chuan mani chu thenom khwa son zan hi riakin kawachama nula po an hmel thakop mai nula pakhat phei chuan doru ta hi alo hria alo du thei viau ani ome mana in venga kalo zina doru ta kha tha ka tilutuk min lo biak ang che ati nge sin dorut a han tia heu dorut ivan to big ve an lo ti sapa doru ta chuan phur fe hian tunge hming a mel thaim a lo ti vata tlangwal chuan mel thave fu kal thap deuh lo ania a or por po chofun tia vel aniang an ti chu a hnungzang a ringal dom maya aya dorut mi va han chum na ve an ti chu an nui ho dar maya hetian ti tal lai hian in chunga chuan ui padum lian deuh mai hi alo luta eo hei tu i pa nge avalian ve an tia uila chu tukver bullama chuan a thu vung maya denga chuan tu i nge monile kapi hei tu i nge a han tia putiala nu pui chuan ka shelo top mai zandanga lo kalpon ka shengai lo alo ti si mak an ti ang reng khop maya tu i nge moni don le a lian hle le ngala an tia denga chuan adum mei duma niang duma a han tia ui chuan a mei vei vuta a hming chu duma ani don hi ti in denga chuan vachul tum chuan ava pan hnaya ui chu a tho vuta tukvera chuan a zuang thlata deya a zuan thlak pa chuan a ron hoilet le hoya mutoro ati tamaya an rap hle niang anin bo khom ruai maya an mu chuak po are chiang thler mai
putiala tena hian tlangwal panga te chu an la riak renga thom engma an hriat zui tak lova chuan an zan leng po an hong rual tham talem lova zan khat deng le doru ta zan leng chu an hong tlai hle maya an nula rim pa te luikal an hong har sia an nula rim chuan ka pa hon thleng min men pui ro tin a som ani an hon meu hi chuan zan lai ar khwan hun ani to a veng mong lam pan chuan an chuk thla a putiala te in an lu don chuan kongkhara chuan thil dum lian deuh hi alo in then hlo maya doru tan hmu chuan a ding chut maya denga chuan enga tinge doru tia a zo lai chuan a hmu ve ta an han en duna chu thil dum la chu a chele hlo thina palian pui kong ka khat mu pa ding ni nge in an thria an po ngam talo an han en chian pu le an hlau tel maya doru ta chu atlan seta maya deng an doru tlan su tile chho arwala an nula riam te in an tlan lut le nula pa chu ei point alo la ei kham lova e heu enge ni ta in lo let le alo ti hu maya denga ten an thil mu an han soi chuan mak an ti ve hle a me chher han siamula chi eng hloi me ro engma ni lovang alo ti puya doru tale denga chuan me chher eng thatok chi in an rian lam chu an pan thale ta an riana in veng thlang ber in an han thlen chuan an me chher a eng thaboka an thil dum mu chu an en chianga putiala nu puin apuan no pang zunkhum alo zar ro lek alo nia thlifim chem hul tura azar ni om takhian partakin alo zar hi alo nia an nila baklengin an lo tlan chemei sia mi hriat taman hlaudun hle ni zana hian thil hi hmu sual ol du viau renga doi zep deuh phei chuan thingbuk te po hi an hmu sualin baklengin an tlan che fo reng thin ani zan kha chu deng ate thian zaho chu an leng po an hong har lova an mutna a bok wang chungin an ti tal tala an ti ngai thlain putiala nu pui po chu ameng ve renga eng mo soi a zan rei fe an ti hnu chuan butzai an rel ta a zan lai vela chuan sumhun ar pakhat chu fan deuh mai hian a ai ta rai maya a han ai dan la chu hlo nei ni om tak hian a fan rai me bok nen hlo anei ti chu a hriat na samaya tlangwal ho po chu an tho sanga tuma thim thama va chuak ngam om bik heklo mei chem al phot an rota chuta mei an chem ala mei chera han chi eng hlo maya sumhuna chuan an va chuak ta a ar chiara ar nu pakhat chu alo ai lap maya ar dang ho la chu hlo nei mel in an ring an fana ar chiar chunga chuan engma ar han ti hlau tur a om si lo dorotan in chunglam diti pahan en chowa khipui an ti chu midang ho chuan an han en chho ve an rak ta sange mei palian pui mei midde ko mei hian an ni ho chu alo bi kur mai ni in chunga tlan lu an tum lai chuan a phe voya a bo ngal dei maya an rapin an hlau hle ni turani an ote po aloi rut hlom maya an tre thoma kom chak ho po an har ve ni nge turani an tong ve lang hloma an ron aw lem lo nain an thom an hriat ti zong a hriat ani in chunga lutin meiten han in ailum le a ar ai po re to putiala nu pui po a har renga ma se eng ma ron soilem lova tlangwal hola athil mu in ati hlo em awang chuan mutzai po an rel lo meyan tu eng hlo rongot mai ani jing lama an hon konga chuan doru ta chuan denga chu aron zuya udeng mi long hak te enge voin lam ti tur te nem aron tia denga chuan ti tur te chu nei ve kan ti vek seng lo mai po nang enge ti don alo tia doru ta chuan chakai chitang miang a han tia denga chuan khoilui nge kan chit ngotang ti na zota doru ta chuan mau hak lui chitila puthanga zu tai fe kan dilanga kan chi anga kan man teu mayang nimin khan puthanga te chuan zu an sora tai fe pon da teu mai a han tia denga chuan chu ti chu puthanga zu tai fe chu dilla chakai chu kan chi donia ativea doru ta chuan puthanga chu zu tai fe vadila alo pe teu maya denga hne na chuan alak to thu a hril ngala denga chuan doru zongtra vala photila sota phaisen lui kama mi kha ara teu mai mani khan ka hmuwa chahnulama chakai chit tur chuan kan kaldonia aman mo thlak vak hlei nem ti ro atia doru ta chuan niamale
ilon thei donem ni ati zuya denga chuan dorut thinglon theilo na ka nei hleinem a bul le lein zom phot chuan a han ti fiam thuwa zong ta po an valo tro maya thenom te po denga le dorut te chuan an sem vea chu hnu lama chuan mau hak lui lam chu an pan ta a chakai cha tur zutai fe dorut te chuan ak nam vut vut mai boka thingphur ho le ramkal ho an to te chuan an nui tut tut zela dorut iwa han nam thum vut vut ve an lo ti fiam luam boka lui chuan zuk thlenga lui mong lam zo in zutai fe chu an chi thla zela dorut te chuan nui huwa huwa chungin udeng chakai chu an chuak du mai mai ang chu atia a hlim fu maya deng ane chuan thui fe lui mong lam an zo hnu chuan tok tu in an ngaya anin ngata an chafun te chu thetin an han bar le te te a denga chuan dorut arsi pasari vel an lan huna kan chitran don ya o a han tia dorut ta chuan iti hun huna ni mailom mau mai cher tur hi angjak nge kan siamang a han tia denga chuan choti hi han bar zo photila mai cher tur chu pathum vel kan siam lok don nia khilai mau ro khi han lang che atia chote nei kham nu chuan dorut ta chuan mau ro chu a han sat tro an phelsina mai cher tur pathum zet chu siamin an tela mei an chem al hlo mai boka khongak thim tur chuan an thut tarana engemaw soin an ti ti bor bora heti an ti ti chung hian khua po alo thim ta denga chuan vanlam an thlira arsi po alo lang phau phau to dorut ta hne chuan dorut arsiang zang nge mu to han chiarte a han tia dorut ta chuan arsi chu han chiara e udeng arsi pariat lai ka mu to chakai chu kan chitran to mai donem ni atia denga chuan a hun to ni chu tiro ma mei cher hi chitran phot ang miang mei cher tel ni hi ipuanga ai ip ikeng bok donia kein chakai chu kan chit ange o han tia mau mei cher eng tok nen chakai chu an chitran ta an tai fe che chu chakai nan lo bom du na samaya ai kam lian pui pui an man chho tamol mol maya chakai chu an lianin an bop pui te chu a lian thalom hle maya dorut ta po hlum khar mai udeng kan tai fe che chu an du hle mai tiro ati deuh rang mai boka denga chu mei cher chin a hmasa zela a chakai man sa chu doruta ai ip kena chuan a da zela an mei cher chu an thlak chho zel boka li pakhata phei chuan chakai lian pui pui panga lain an zu tai fe che chu an lo boma doruta po rak hluta e avan tam an lian bok si udeng iman kim vek them ati chula chumili chaka lungpuya chuan an han zuang kai chu denga chu an hnung tol dora dorut khoi mo chem aron ti chul meya dorut ta chuan chema pek pa chuan enge ni aron tia rul tu ha zong ral chin a mei ro that to mai lian zek hian denga chu chuk tumin alo in ring ar mai lo ni in denga chuan chem chuan a ngong a han sat zot maya a ngong chu abung ta dorut ta chuan a lian hle maya alula chu a lok nek maya chukna thamani hi le atia phim kur takin chakai chu an chhit zui le ta an hona tur kai an thleng ta hei kai kan thleng ta kan man thak khopalom an ti an hlim dur hle ni mauro dang la le in an phelsina mei cheran han siam le a ti chuan an mei cher siam thara chuan mei an dep kai le ta heti lai hian thanglam luya lung chu ari bup bup hian an ria lung han phok ri hi a ang viau maya dorut ta chuan lui mong lam chu phok deuh ho hian a zuk thlira mei cher po an dep kai hluah to tia chuan lui mong lama chuan lung tari dup an threle ta an zuk bi nak chuan thildum ren run lian pui mai hi lo om runa ading ta hluai maya troi bum mai hian a langa chuta a hmelan han mu che mai chu a putriala an ti rol thot maya an thil mula chuan an pahni chuan alo mel kur mai lo ni in baklem nan tlan cheta khodai an thlen chuan tlemin an han chol dewa dorut ta chuan udeng putriala hian adam lai po khan min hodeu riawin hriat ka neya a thi nu po hian a Thalhrang hian min la ho zel ani hi ati ta hiala denga chuan dorut tak takana khodai kan thlen to hi thu vete engma hlo tur om to lo hi tia atong thlamuan lai chuan an chaklam ko atang chuan a ron zon thlata duai meya denga le dorut ta chu an rak na sat tamai mei cher po chu man lovin khuwa an tlan luta an ai ibla an tlan san enge ani la an threlo nulian pui samsei deuh a ang berin an hria engma hon lova ina han hno chu an ngai ngam si lo
an ai ip tlan san la turin an le ngam bok si lo denga la chuan ai ip kher chu enga ngei tlan san I doi zeb lu tuk ti in do ru ta chu an haw le rongot thin do ru ta la aling ve hlur mai bok nang po udeng enga tinge mei cheri tlan san I doi zeb ve tholom alo ti ve hlur mai boka heti la hian an tlan san na hnu lama tang chuan mei cher hi aron eng chho tung maya an han en chian chuan an venga mi a pi ro toi lo ni lekin an chak ai ip aron khai chho boka do ru ta chuan kan mi anu ro toi lo ni nekin bakleng kan tlan chia min ti hlau lutuk ko vom dop don emoni le atia denga chu nui hok khoka do ru vom lo ve a khu kan ai po aron khai khu lo lak sakang che ipi ro toi chuan min van ti hlau dun deuh ve atia anui hok khok maya ro toi mi anglo po aron nui khi vur mai boka do ru ta ero anui aza ve lo ai up chu lo lak saka mi anu min ti hlau lutuk khoi ngei cher po kha ti le lak saka wala denga te in lampan chuan an hota mi anu ro toi la aphun no a denga le do ru tan mau hak luya Tiala Thlahrang an mu ai ma in an veng mi a ro to in alo bara khaya an tlan chiat chan chin chuan mi soi hlo a an soi chu a piang in an nui ham zela then khat chuan denga ta thian dun tlan chia chu a om ve tholom ro to I sam sei nyang nuang nulian pui mai in zan ria kong chaka tangin azuk zuan duai mai ne nangni poniu la in hlau ve thawang ti anom boka do ro ta chuan konga ro toi ato apiang in huat mel takhena mel rul zela a huat mel thei viau ani mi la chuan ro to in ati thaidan chu an soi du nek le ngala alom vak lo ani denga ro chuan anui pui mai thunga pol tlak tha lo ni ta bu chekin an boy map le bu chekin an boy map le patail ma le bu chek zo ma du deuh te chuan zinga arsilan line mei chernen bu an cheka bu chunga mai pol mai le balte an chuanga an beina sa hle a patai ma deuh chuan an bu le balte chu ina an thlen rui to maya tha a han chan ve me chuan bu po an akhuain an thlen to ni hetia bu le bal an thlen zo me chuan na tho tur em om to heklo then khat sapelin an ramwaka zan hi zam thum ria karam wak po an om nuka denga le do ro ta te thian za ho pali lai chuan zupol tuam an rot thunga zaw to bera puthanga lo chu zupol sazu tam hlein an soya chu an tum ta ni helai puthanga lo waw hi luite ania a khok rokin lengkir po tam fu maya mitam tak chuan kalchi waka po an ngai lova luya lungte la chu an nal neka lengkir hel a har box inen chu wang chuan an kal du vak lo ani ti chuan zan hi khadria ka zupol tuam tur chuan denga te thian zo chu zan riak bu faile pon thua nen an thok chuak le ta puthanga thlama anin nga chuan zupol an tit pha an hlau dewa puthanga ri pusoya thlama chuan anin nga ta puthanga bu chilna bu pol te chu an han endika zupol chu atam viau don hi an tia an phurtla hle ani zanria te anei kham hnu chuan khwa po alo thim tan ta zupol tuam tur chuan puthanga lo lam chu an pan ta an che fu hle maya zupol len ron sazu chu an lo siklum mi aja zupol len ron sutu chu an lo siklum mi azela ipte pui ang hokin pusoya thlama chuan anin akho pheita an ro ngala an ro na rim chu thlam le bul vela chuan anam rum maya zan lai vela zuk tuam le turani an tia an hlim hle ni an sa zuro te chu an repa tlem han ching sek ila kan zukal le donia an tia an muta karlovan ha boka an mu hilta chuta an riana thlam chu ain soi ta lop maya an har chiang kher mei enge ni ta ti in an thu hlol maya chuta le a aina sign aron soi le ta maya doru ta phei chu outing tunga an thlam hing te are chuan mei an chem enga enge moni don le an tia an tri deuh hruk maya ma se upa berdenga chuan engani lowang hetiang ang a thlam soi hi chu soi om ve zo renga eng vak ani ngai lo han hlo vak chi po ni lo tiru mei cherte siamila
puthanga lo lam kha iwakal le tengu zan lai vela ni to mel hi hetiang hun la hi zupol po an tam du hun ani hun lai ania tiru mi cher siamang ati zung zunga mi cher te chu siamin puthanga lo lam pan chuan an chuak le ta bu pol chu an sazulen len ken chuan tuamin an chil le tran ta sazu chuan lo tam nang yang maya doro ta phei chu a tre teng tung maya ipte pui ni khat zet an man le ta hetia an boy lai hian puthanga wawa thin chu ari boy boy meya ari boy boy meya a thom chu a ring em mai le ngala chu thom chuan an lam ron panin an theta tlat meya enge niang tin thom rik na ram chu an lo thlir thapa chu ta le vau pik bon atang chuan palian deuh samkir chuat mai hi lo chuak ta hrut maya an ni ho chu aron mel ta kurra an han en chian chuan putiala an tirol thot maya chu ti lai tak chuan chu palian chu an lampan chuan ron tlan phei ta maya an hlau lutuk chuan tlan tura in thil po an ngai lo bak lengin pusoi thlam lampan chuan an tlan phei ta thlam chung an tlan lut dengan tiru mei chem al watang ati chula men chem al hlua nu chuan an hlau na po chu tlem chuan anep pha thlam nam thlak ong atang chuan denga chuan lomong lam chu zumbia lomong lama chuan palian pui mai hi lo ding to maya denga chuan khu lomong zola khu tu emoni ading ko to mai han bi ve tu atia an thian ten an han bi ve chu an hlau tlang hle mai alian sia patling som poin han ne rual ani lo chuta chu an thil mu chu muang changin vau pik lama alut bole ta an sazuman te chu tleivarin an ro a atuk zinga hon an rot ta han ria le chu an du to lo tlang hle ni an mi mu kha lian hle ma se putiala a ang em a Thalhrang a an ngai nget tlat ani khwa an ho hnuwa an thil mu le tonte an han soidar hnu chuan midang zupol tuam tum po in an thul pha zung zung mai ani zan kha chu lal ina lal le upa ho chu tlang aw pa nen in kom khom pa in zu an in hova zan rei fe thlengin an ti tia upa pakhat chu zung turin pona awa chuaka amaka rangin alo tlan lut le a lalpa chuan eheu enge ni ta upa ti in alo zota upa chuan putialan thingfa kamin wok tumin min ron tin ur mai a ron ti ta maya lalle upa dang te chuan eheu a thito ani lom ni khonge va en tiang u an tia ponan va chuak chu palian pui mai tal tum kinga dailam pan chur chun va mana e khai putial chu a an sole alian em deuh mai po an tia hemi hnu tang hian putiala Thlahrang mule ati thai an tam le tariau maya an ral tri le ta khop maya no pang zan pon to thom la a re le zota tlangwal zan leng kal zai ru thom po a om le to lo lalle upa ho te po an boy le ta hle maya an pui thiam pusa ta lein eng han ti thei heklo an mang ang le ta riau maya tlai kha chu mol koi khwa chuan cheural pui thiam le a thui hruai te an lo lut ta that maya kol pui thiam chu a ma angin alu chu ala kol val maya mi pathum a ron hruaya lal in lam an ron pan ding ngala chutian local chu lu ka pui atangin tlang aw pa chuan alo hmuwa rang zetin in chunga tlan luta e lalpa kol pui thiam le ho ten lokale avatia lalpa chuan e avahan ti zia ve kan tun lai bo ruak ri lai taka an local chu kan Thlahrang ti sek po hi ati re dana hringe yang kan pui thiam pusa ta la in ti nge na hre si lova sial pui ron lam atumani don chu alo tia kol pui thiam le a thui hruai te chu lal ina chuan an lo lut ta a lal le upa ho te chuan an lo chi baya lalpa chuan e local chu kan lom hle mai tun lai chu kan khwa Thlahrang ti angreng alar le hle to mai no pangpon to ngam lan om to heklo nang chuan ati re dan ihyang chu a han tia atong chu kol pui thiam ron throi tong le tu chuan a han le saka pui thiam chu a bu ngau ngawa mol koi lalpa chuan khonge khwal tha kan thleng boka upa tlangwal in omte an omem han zongla tlang aw pa nen hian ka vok pasut ngap khu talte se zan in chu kan vain re ina cho kan ei howang chu tlang aw pa rap chunga ka thlathum zu kha han choi thala han sorte kan mi khwal ho po an local na hlasia an tui hala nge a han tia upa pakhat chuan e khai
lalpa nge kan tlai le don mange khonge tlangwal in om voktal tur chu kawa zonga nge atia achuak ta nga la karlova tlangwal pahnih a ron thruaya lalpa chuan nang ni in local theimo ka vok pa khu lo tar ula tlang a pa hovin lo po te u zanria kan kil howang chu atilung lunga ti chuan vok chu an talta vokan pu'a an buai pui lai chuan lale upa ho te chuan an venga Tiala Thlahrang in an venga ti buai dan te chu kolpui thiam an han thrila ati re dan a hriat lo te an zot boka kolpui thiam chu ngoi wanga a topa chuan a lo hoi chuaka an phumna hmuna min va hroi te u atia upa then khat le tlang au pa te chuan kolpui thiam le a thui hroi te chu thlan muala an va hroi ta a putialan phumna chu poithiam chuan a han ena thlana tang chuan se phung ko tiat vel lek hi a ron vung chuak tar maya a han a bel han mai boka kolpui thiam chuan chu thil kwa se phung ko tia lek chu a han koka a bu ngat maya an hole ta a lal in an lo thlen le chuan kolpui thiam chuan naktu ka putiala in phumna so lai chhuah le anga yang a han tia atong le tu chuan lalpa le upa ho hna chuan a lo hrilfia lalpa chuan chu putiala ruang chu phor le angai don ti na ni mo ati ho maya kolpui thiam hna chuan lalpa soi chu an han le sak le a puithiam chu a bu ngawa feimin han lak te u a han tia fei thazet mai lalpa ta chu an ron pe a kolpui thiam chuan komchar le kapuya akal phei puya fia chuan engemoni hi atat zawa pon banga chuan a thiat ta atong le tu hna chuan tu mal va koi to su se shilro atia puithiam soi an han hriat chuan an lalpa le upa te chu an phok ho maya khwa athim meu chuan an ruai siam po an lo pe to a thangra a cho an khora alaya sa an chhum vum hlok maya kolpui thiam le a ho ten lui khat an kila lui danga lal le upa hovin adang tlang au pa le midang lalpan nu pui fanau te nen an rilai leya an ei kham hnu chuan an thu muanga an ti tal tala chuta voile khata lalpa in chu a cheta luai maya rapui chung sanga bur te chu atlarum maya kolpui thiam chu rang zetin komchar le ko puya tlan pheya han au tur maya chu vele thlipui thom ang main vanlam chu a ringal vuta zan thiang thatak ni si kha karlova chumdum pui ron injial tak mupa thlipui thom la anain a ri vuk mai si khwa mi hopo an phok hru maya tlangwal leng la dula hovin hon an phallo chum han vel tup le thlipui thom ang a ri vuk chuan an thina ti thong hle vek mai ni lal ina la upa hovin an thu thap maya thil enge morap thlak tak athen don an ngai veka an hupur lom hle maya kolpui thiam la komchar le kapuya a thungara a hotel in tu man va besu an ti tlak mai nen hetianga chumdum pui injial tup mai le thlipui ri ang mai a ri vuk hi zan lai vela a re chawani zan lai pela upate tlang au pat ho chu in lama an hong ve chawa an hon don chuan lalpa chuan upate le tlang au pa te chu zinga heta local le ula tuk thron kan kil ho don nia tin nang ni tlangwal pahnih te khan in thian te lo hril ula tuk thron ei khama putiala thlan kan lai hong le don ani chu a han tia tlangwal pahnih po chuan ni lalpa kan thian te chu kan lo hril don nia an tia an hong ta hloma atuka chuan putiala thlan an lai hong le dona kolpui thiamin a ho don ti chu o thang chuak chak hle maya tuma ramkal le fe tum pon om lo eng tak lo thleng leng mo ti chu anin zo na ni ta a tuk thron ei kham chuan tlangwal ho le kolpui thiam ho chu thlan mual lama chuan anin zui thla a lal le upa ho po in ti te u iwa en ve te ang tin an zui ve ta a mipui van tlang la in mu an chaka thlan muala chuan an ther ta huak maya kolpui thiam chuan muzuk fei akeng ngo maya putiala thlan chu an lai tan ta a tlangwal ho te chu anin lai chhok zela atopa chuan putiala ruang chu an hai lang ta mak tak main a ruang chu trei lovin a lo langai pul maya alu in wa herbui mai po chu an phum angin a lo la oma a ngong thi sung po kha ala lang thar sur mai si lale upa ho te le mutu te reng mai chuan mak ti in phok hru vek mai ni chuta kolpui thiam chuan
engemaw hi a han cham bul balbala mi in mak ti taka an en lai chuan a feiken chuan pu tiala ruang muzo mai chu a thin hnuna tak mai chuan han chhun pok maya chu vele pu tiala ruang chu atal ta but but maya a chhunna tang chuan thir an chuak pot pot mai boka mipui ho chuan an rap nge mai rilote chuan a zalta puithiam chuan vule toro in khuwa thlasang thom in thrile to lovang a hantia muzuk feinen lal in laman pan le ta a hote le lal le upa hoten an zuya a ruang vur tu tlangwal ho ti lo chu an ho ve ngal hum mai boka an thil mu chu an han hlau lo le an thil mu chu han lau lo le han rap lo an om lo atu khuwa lo war chuan kwal puithiam le a thui hruai te ho chuan mol koi kho chu se pui nen an chhuah san ta a kol ram thleng turin ni angzat tak kalang bo hemi atang hian pu tiala thlasang soi tur a om le tangai lo ani a top ta